Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek chuan lo dam tlang maw vawiin hi August ni 22 kum 2026 inrin ni a ni a nangni pawhin lo tho that ka beisei a ni hmun hrang hranga ka video lo en tu te lo dam zel ru aw. Hei tukin zing chu dar nga chho velah khan ruah tam em em mai a rawn sur huk mai a kalkawng pawh tih hi ni mai tam leh hem hem khawp mai le pu lamah te pawh a liam thla maw hei hi par parh Bar parh veng tah han F group a ni a ruang zawnin tun hi zing dar ruk bawr vel a ni a umm ka hna kal. Tih hi ni leh ringawt mai. Saw lam sawtah han bazar lam panna a nia. Helai hi chu ruah tam chuanin tui hei kalkawngah a liam thin a. Tam ang reng phian mai le. Umm hnathawh nuam vek ule khawngaihin ka video te a tir atanga tawp thleng min lo thlir sak dawn a nia aw. Hello thirtu zawng zawng te SC Valpuia channel kal tlangin USA Indiana atangin chibai ka buk a cheu. Valpuia'n a video a USA awm te tana zel theihna number a tar kha aw ka number a ni a, Hmingthangliana tih kha keimah ka ni, hminga ka ni a, USA awm te tana bikin kan chhungte Tahan a awm te, Tahan leh a chhehvel khua awm te chawhmeh kan lei sak duh a nih chuan i dollar tlem te cheng sawm, 15, 20 vel te khan Tahan ah Sabuk, buk khat buk hnih buk thum kha a lei theih daih a ni. A pawisa zawnga kan inthawn dawn chuanin a tlem tham a, thawn kha kan lehtlin loh thin a ni. Chuvang chuanin hetah cheng sawm vel te dollar in lo thun khan maw sawtah inchhungte, inthiante tlai takin sa in khilai thei a ni tih kha aw a rawn puang nawn leh a ni. Hei Valpuia hian theih tawpin Tahanah sa a sem kual thin a, a niin a lo deliver char char a. Tin, in sa lei sak te kha Valpuia'n a pe lai ngei kha video in duh phawt chuan a cover thei reng bawk a ni. Tin, in hmel in lo ti lang ve duh nih pawhin in thlalak emaw in video clip tawi te kha a video ah khanin a lo ti lang tel thei nghal bawk a ni. Chuvang chuan a remchang em em mai a, amaherawh chu in inti lang ve duh kher lo a nih pawn kha kha chu in inbiak rem dan ni sela in thu a ni a, in ti lang duh kher a nih pawnin a tih lan thei a, a va pek a te pawh a pe lai ngei kha video in lo en let thei a ni, he channel kal tlang hianin in lo en let leh zel thei a ni tih kha aw ka rawn sawi duh a. Chuvang chuanin kan chhungte pawisa ih han thawn tur chuanin ih han thawn tur teh chiam kha ih kan nei tam bik thin lo va, amaherawh chu sa vawi hnih khat han khilai ang chi kha chu ah kan ti ve thei hlawm a ni maw a tam lo dollar cheng sawm atanga ah 20 inkar vel khan ih sa kham hnawkin kan chhungte kan khilai thei a ni. Chu chu ah a cheng sawm 20 bawr vel kha han inthawn tur kha chuanin. A leh nawm loh thin a ni. USA awm te chuan kan hre vek ang chu chu. Mahse kha kha sa a kan chan tir dawn chuanin awlsam te khan hetah min lo zel keuh anga Valpuia'n a sa zawngin tah hanah a lo pe mai dawn a ni. Chuvang chuanin in tan thil remchang ka rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuanin rawn zel chur chur rawh u. Helaiah number zawnga kan chhu duh nih pawn a thei a, helamah hian kan scan mai duh nih pawn hei QR code ka rawn dah a. Hemi kal tlang hianin keimah min rawn zel mai ang a, tin sabuk ang zat nge in pek duh a, a kaw chhung lam nge, a lu lam sa nge, vawk sa nge, bawng sa nge, a ti nge, a ruh nge, a ir nge maw, a kam bawl nge, a engkim kha Valpuia te nen in inbia ang a, chuanin chu chu dollar in engzat tur nge in han inti ang a, chu dollar chu ka hnenah khanin in rawn thun keuh mai dawn a ni tih kha aw thil remchang kan lo chhawp chhuak a ni. Min lo hre lo te in awm takin mi tam tak pawhin in hei min lo zel tawh a, an zawng chhang khawp a nia, chuvang chuanin a rin tlak e. Inchhungte sa in khilai duh chuanin in rawn zel keuh mai dawn a ni tih kha USA atang ka rawn puang ve a nih chu. Tin, Tahan chauh a ni lo a, a chhehvel khua te pawh an kal zel thei a, an deliver zel thei a ni tih kha ni bawk rawh se. Tin, SC Valpuia hi kan mark pa neih chhun leh kan mark parang ka chak a ni a, an nu hi a nupui hi ka farnu ka chhang chiah a ni a, kan farnu neih chhun a ni a, Valpuia hi kan farnu neih chhun pasal a ni a, kan mark pa neih chhun a ni tihna a nih chu. A tlawm ngai khawp mai a, a fel a, a inpe zo em em mai a, ama zarah hei Tahan la hmu ngai lo te pawn leh Tahan chhuahsanna rei tawh ram danga awm ten ama zarah Tahan leh a chheh vel te kan lo hmu ve thin a, a chungah pawh hianin lawmthu kan sawi ve nghal ni rawh se. A channel hi lo subscribe ila, lo like ila, lo share zel ang u. Thian dang te pawh kha lo inhrilh zau zel ang u. Mit a tlei, beng a tlei thin. Tin. Chhungte sakhi lai duh tanah khanin a remchang em em mai bawk a, inchhungte leh inchhungte awmna te pawh kha a hmuh nghal zel thei a ni a video atang hian tih kha ni rawh se. In zavai chungah kan lawm e. Umm ta atang hian chhunzawm lei lai a sur leh miah miah mai le. Enge in lo tho tha em a nu dan. Kan tho tha nia Pathian zarah kan tho tha nia. Aw. Nangmah zawk te tho tha maw? Aw tha nia. Ni khual a chhe sia hei vain ni chu hei tu customer te hi kan leng em kan ti lai hi. Pathian khawngaih na zarah kan nei teuh nge kan lawm hle. Lawmawm lo nei teuh teuh ru. A pasanga pawh ei tuin nei tam lutuk a leh a lang pha dawn lo lo. Hei. Thlang lam chhang dawr pawh hnawh muk khawp mai. Sur tam viau nan khua te pawh a rawn eng chho ve leh turah ngai ila maw. Kan ni sawmi pawh hi la chak chiah lo a a fa ten a ai an awh hrih a umm chuanin nikinah thil tui deuh te. Tah han bazar hi hei ti te te hianin kan nu kan pa te hianin thlai hnah an hnah thlai rah aw ei chawp te an zuar a ti hianin an la thu hram hram a an fak awm thin khawp mai kan ram buaina kum nga ruk a lo ni tawh nan tama ah a inhmu tawh lo tur hial te pawh kan ni nan amaherawh chu an taima hlawm em a chuvang a nia hei Pathian hian kan hei hi phal lo a umm e e khai a ka tawng ka tawng a rin loh daih maiin aw Ronnie maw lo dam em aw dam tha nia e kan hmu khat aw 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 i hnai tul hle nia nga hei helai dawrah hianin ka zawng ka zawng che a i i nu mi e khawmaw i nu te chu lo inchibei teng i nu lo hmel that em vang a nih hi. Umm chhun tur i nei tha aw e ani le nangmah aw hei request na tama kan hmu leh lawk thei si lo a nangmah ngaisang tu leh uar tu zawng zawng min lo bye bye sak thei eng aw bye bye ka lawm e umm. Umm tih tur kan ti ve tan ang aw. Kan pawisa hman pawh a zawr thei ang reng khawp mai huh dup mai a aw ar ar thau tak tak mikhual hi aw ram boruak that hun chu. Ka nei nual tur a ngai la. In thlen duh phawt chuanin kan inah a thlen theih reng a ni aw tah han ngai tak tak te kha in rawn zin theih hun hunah kan inah a thlen theih zel dawn a ni. In tha pui chu kan nei lo a thingphel in chhe te kan nei a in thlen duh chuan a thlen theih reng ang. Tah han bazar lalnu kawtah in ka ding a kan duh tawk dawn ni aw han bazar lalnu umm aw tun hi YCW Private High Sikul kawtah ka awm a tah han G tah han G group a ni hei petrol te ka lei a ka thun zawk a. Tah hianin sachek tui hnai em em mai lei tur awm reng bawk a ni saw lam saw varpui lam panna a ni. YCW sikul hi a tha em em a. School naupang pawh heng laiah chuan nei tam pawl an nia a dinna pawh rei tawh a ni private sikul bakah sorkar sikul te a awm a group tinah hianin sikul a awm deuh thluah mai a private sikul a bikin an van nei khawp mai helam hi tah han F group tlak lampang maw. G group hi a zau ber ka tih tawh kha tah han A to G ah chuan tun hma heng lai leilet hmun hma te kha hei in hmun an chang vek tawh mai a ni khi lamah deliver tur ka nei a amaherawhchu tih lan loh tur an nih avangin kan thlen hmain kan duh tawk dawn nia. Siaje khuma sikul kha sawlai lawk a nia. Henglai te kal ngai loh chuanin building a lo tam tawh khawp mai a engtik lai nge an lo sak kan ti kan ti tawh mai a ni. Hei hi thing zaina khawl a awm a thing chak te an zuar a. Min duhsaktu Pathianin hei kar ka chhungah ringawt pawh min pe a ni tin deliver tur kan nei a a lawmawm thin khawp mai. Tihianin eh a dil ah kan kal a ni mai. Kan kan ding lawk ang a aw a hnai tawh a saw a chhak lawk saw J crown futsal field kha a ni ta tichuanin tuna ka awmna zawn saw hei tah han chhungah chuanin. Buh phunna awm chhun in ka hria thlawh hma maw buh pawh a lo sang tan tawh a a piah lawkah sawn meizial company te kha a awm a ni umm tih kha ni sela sawi ang khan ka deliver na tur hi tih lan loh tur ni vangin video chu ka la dawn lo a midang te pawh khan in dawr duh chuan video a lak kher kher pawh a ngai chuang lo in tih chuanin tikhan in thu thu ang khan kan awm dawn a ni. Umm duh tawk ang aw. Aw tun hi hei Osawma te inah kan thleng a USA tangin a nauin. A naute chhungkaw in chawhmeh a rawn lei sak a, a nau tuna chawhmeh lei sak tu hi kan thianpa Tluanga tun hma kha chuan thlalakna te kha vang maw ti hian tik tok tik tok tik tok tia kan koh kal thin kha ania thianpa Tluanga footballer tha ania USA ah min awm san na rei tawh a hei an chhungkaw in sawi angin u te chawhmeh a rawn lei sak a bawng ir leh ki an dah leh eng aw. Aw hei thian patluang i u lo awm e USA atangin bawng ir leh bawng sati i naute chhungkua in an lei sak che. A fun hnih hian. Aw fun hnih tawp hianin kan phawrh chhuak tawh lo meng tawh lo sawn. Kan lawm lutuk e. Aw kan lawm e. Hei US atangin sa min rawn lei sak a kan van inhlawh ve aw. Vitamin hlir a ni e. Tlaiah hlap na leh viau chu tawh. Kan ti leh. Kan lawm lutuk e. Kan lo chi ve ve te. Kan lawm lutuk e. Bye bye ang aw Tluanga te chhungkua kan lawm e. Lo dam tha zel ang che u. Hei hei hi Luanga te in hei an sak hlim kha a ni ta maw an sak zawh nah la rei viau lo a tha khawp mai an lian si a. Tluanga te hi tah han F group a awm hmasa pawl a nia, a pa Pu Hlira hi, Pu Zahlira hi pa tha em em kan group Puali kuma a din tir a, lo hruaitu kha a nia, hei an inhlui a ni ta maw, hei hi an awmna hmasa kha a ni ta a, tah hianin group committee te kan nei nasa a, aw saw saw lai pawh saw hmu chak ang saw saw ih buh in ang deuh kha a ni ta a, tah sawnin. Group bung la bel kha a thlawnin rei tak min dah tir a ni. Tluanga te hi an zau a, an chhungkua an compound a zau bawk a, group thil tih kan nei tam a ni. Committee nan pawh vawi duai lo kan hmang a. Aw e lo awm hlauh maw? Aw aw. Hei chawhmeh tuipui ral atang lei sak tu in nei e. Chuti maw tunge kan va lawm ve. Aw i u te chhungkua. Au tawng te maw. Kan va lawm ve a min rawn ti rawn ti bai ang che eng ka in tui in a na. Rin phak bak atangin tawh. Nia rawn ti tam em em khawp reng a. Aw e a ir bu khat leh a sati bu khat. Ei aw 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 ui kan lawm lutuk e hei lo thum lo sei tak bawk dawn nia an lo hmuang a an lawm viau ang ti lawmawm lutuk kan lawm lutuk e in pa hna chhuak ami kan pa hna chhuak zuala pawh awm se a lawm ve dawn khawp mai lo hrilh leh anga tawh An company tang zawk emaw ka tia. Aw company aw chu thim ni e. An company hi kan dawng ngun ve sia aw company tang. Company lam pawh dawng leh tur i dawng leh mai dawn nia. Ni e. An pa hi hei i kan thian pa tho ania Zualtea F group footballer tha midfielder tha ania eh tun hi hnathawk in a lo chhuak a in sa in tah han leh chheh vel te an kual nasa a ni. Ani kan bai bai an kan lawm em mai Tluanga te chhungkua lo dam zel ru. Kan lawm lutuk e. Aw tun hi tah han chi group kan thleng a e ka pu thlang ah lo awm e e he mai enge lo siam a e hei pai ka lo khet e tur ani e e e lo tho tha maw um tho tha e kan tho tha en tho tha zawk maw tha e lo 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 chungah Dawn zawk ang aw. In pawn nei nuam a kang e hei a hnuai pawh thal awm daih na a chung ti nuam bawk si a. Ka nu te a awm maw e ka nu kha Seni ready lo viau ang em le a rawn thawng leh thut zel a hei kan an lo hrilh sa lo a kan hrilh sa bik lo a kan thawk thut zel a. A in ready lo lai a lo ni thin a, a hmai zawm a mahse mi hrang kan ni lo hlawm hlawm a, then chu kawr lo phelh tum te an awm a, mahse aah tawngkam dam takin min lo welcome a, aw an lo. Inphelh thung min lo hmuh te kha foreign tan chuan a hlu a lo. Aw ka pa hi thil a hre tlat mai ta rawh. I kum eng zang nge pa tun i i luh? 75 ka luh. 75 maw? E khai ai tlangval. Aw i ei tul ei rawngbawl lai ni maw? E hei USA atangin e i pa en chawhmeh. E nute fate nei man kan nei lutuk hei chawhmeh sa kan ei reng dawn a nih hi kan lawm lutuk e. Lalpan a tam takin malsawm cheu rawh se. Amen. Hei in chawhmeh duh ngei tur a tia bawng sati tha em em leh vawksa tawng that ta. Aw buh phung a nih chu maw bawng sati buh khat. Vawksa buh nih e. Fate kan nei nei ta nei lutuk keini chu keini chu han ti bik a. A dik chiah alawm. Kan ei loh hlau hian ti hian an khawsa tang tang a lawm awm asin aw. Kan lawm e kan bai bai lawk ang chu chawhmeh min rawn thawn lutuk i fate aw kan lawm e. Kan lawm e. Aw Pu F Chiaulinga colony a ni a compound zau tak an nei a Pu Chiauling hi a boral na rei tawh hei USA atang bawkin chawhmeh a nupui pi nemin a dawng dawn a ni. Tah hana sangha dil hei lei hian tam tawh lo ni chu sangha dil te an nei maw hei hi an thing hmasa ber khan patluangah pawn a lo ngaih ka ring chu hmel ni tur in chuan a thar a hnung lamah an sa ta a. Pi Nemi damdawi ah a lo entir a, damdawi inah kal a, a awm lo a awm lo a hei kan hmanhmawh si a, Okima a awm tho a, ani sawn min dawn sak mai dawn a, chumi pahin hei thian Patluanga'n a chhungte mai bakah kan chhungkaw tan bawngsati khai khat min lei sak bawk a, he ka lawm hle mai Tluanga aw ka lawm lutuk in nupa khan ka lawm lutuk e. Keimahni ei tur thleng thleng min rawn dawr bakah hei min rawn bawk sik leh a inchungah ka lawm tak meuh meuh a ni Pathianin in hnathawhna kawng engkimah mal a sawm zel ang che u umm lawm tuk e tichuan a pakhima tlangval Pakhima lo awm e e hei lo ding rawh le ding thei ang em Pakim ka bulah an chhuang aw ka lo thu zawk ang heti hian i lo dam maw dam mai e e aw dam mai pi nemi chu engmaw tia damdawi kal damdawi ah kal maw a nih chu a kan nung chawi ka inkhawm thei wa a luai hlei thei wa Hei chawhmeh leisak tuin nei a maw? I dawn hma in thil pakhat kha i hmeichhia kha eng eng maw i duh chhan kha? Eng lian deuh maw? Sawi ve phawt la. Hei maw i lo hrilh anga pi nem i lo haw hunah pawh Pu Hlira Pu Zahlira fapa Tluanga kan thianpa khan maw USA tang chawhmeh bawngsati a rawn lei sak cho. Aw Tluanga kha i hria em? Hria e. Aw hria tawh. A va duh ve. Bawng sati a zang chhung ngat a duh a maw? Ti chu tui deuh lo ei dawn nia. Pakki mai ni dangah hran pang ka kawm ang fiamthu duh a kan rei dawn tlat. Tawh. Ani Tluanga te chhungkua kan bye bye ang kan lawm e bye bye ve rawh le. Tin bye bye ve tawp rawh. So. Bye bye ngai. Aw aw aw. Bye bye tiang de. Bye bye. Dang dai ve si kan bye bye na lam hi. Aw. Tluanga te nupa hnenah khan lawmthu to tawi te khan sawi ve la. Sawi rawh le. Ka lawm ve hiau e. Aw. Kha bak a ka thiam bik lo. Kha bak a thiam lo maw? A lawm hle a ni. Kha bak chu kan thu tawh lo ang. Ka thiam bik lo. Kan lawm e. Kan kalsan hlei thei lo a paki mai engtir mai tih nichin kha nichin kha. In pa mi ka hi. In pa mi a. Ei maw. Kan ti lang rei lo meng. Aw kan nu. Nga ti nge? Pa nang a nu pa. Nu pa. Nu pa maw e. Ti mai a. Ale. I ha to kim hunah ka rawn leng leh ang. Bye bye. Bye bye nawn leh rawh le. Bye bye. Aw. Aw le hei hi eng thei nge aw le. Tih chuan a kah khalh a lang chiah lo a hnai a nei a thur ve suk mai a umm kan kalsan mai dawn kan hmanhmawh a hei hi kan naupan laia kan chet tlat na ania hei te bawi au zai au zai te unau pawn an lo ngai ngawt ang hmun hlan awm vek tawh a aw an kawm char saw phai sawn a sikul kha a ni ta umm sangha te kan man lai te kha aw a rei ta tun chu hei khaw chhung a ni tawh ta a hma kha chuan a fim em em a a bual te kha an bual a sangha te kan man a henglai te hi lei let thlawh hma buh phun na hmun kha a ni vek ta maw tunah chuanin. Khuapui zel a tih hi ni tawh mai mahse hei tah han F group chhungah chuan compound zau tak nei an la ni a pi nemi tuna chawhmeh kan dahna nu hi inhmeh thiam tawngtai tui em em mi a ni a tichuanin. Lengkhawm lamah pawh hruaitu ber ania hla hril hla thu hril thiam em em kha a ni a thi te kha ni phawt sela tichuanin helai hei vawk. Awle ti kha ni leh phawt rawh se aw.